Blue Bayou, Chapter 36, Ziak tu ang mga violet kyang te. Rin sang pui, confessory na ti rual chuan hol chunga omve te mitchu ka chunga a fu thupa, ka foi khatna tura nilo chungin chumdang ang bukin ka zama ni. Muang changin ka chut muna ka ding chuaka, ka bula thu in. Chade win o aray lau zunga ti dan ka shil cheka, zoi te a ti ri chu ka shia. Heta hian lau chukro le, ti in Peter chuan kalama lau hoya, amit meng film zet chuan min mila, du lau eng ang maila ka pe hel theya ni lau. Kalta che, sonu su angeng ania o, eng ma sui le du chuang lawang, ti ang renga ri nuk nuka, chuk pa ka sirvel ka mel kwal chuan, min ngay mil fe hian min mel luma, min lai na te mo, min ko ngay om mel ka mu lau. Tun chung chu ti dan kan thla ka ngay tu ang, Peter ina ti lai chuan, kot sir ka thleng thla tu a, ingi an ti dun ka she lau, mi pahni lau chuakin ka ban tun tu na an ron buana, ko ta chuan min nur chau zuya, pakhat chuan a ipte a changa shri ron phorin ka ban chu a phwar bit ngal mul mula, chu ti rualin thoma ri murmura, ka chi ai ru khup mai. Ka kutan phwar zau ta mo ti a chuan min nem thu nuka, chingchiro ti ri ina sui sata. Hau tu nu lam ka va hoi chu dak va hian min lau mila. Hunila nei iswal na te puang la, anne na chingchi in ngai dam dil ro, itlai ma in lamlet na hun pe ki ni a, iswal na te angai tha anga, a ang chunga alo pum le ang che, zoi te fia zet hian na ti a, ka hnung lama thom ka shat rualin pakhat chuan ka lu chunga bucket a run khaya, an thum ngal huka, chu vele min run le bora, ka rak that mai. Eng thil ngei ti, eng thil ma ka ti lau, ka o chu vin that taka ni, eng wanga helai hmuna local ngei ni, chu zo na ka huat zia chu o, a mai bula au khum chiam mai ka du. Ka sam hu chuan ka mai hlia veka, chu mi kara tang chuan rum thei to pin Peter chu ka mela, a mel chapau mel set chu ka va mu thei. Inge iti soiro, a ti le rual chuan lu ka thing nuka, ti ka nei lau, a aya ring ma chuan ka ti le a, ka soi zo rualin tui bok chuan min ron le le a, tumat to troi rim anam huam mai, ka thin rim thuta ka tal ngal chiam buk. Ngun takin ngai to le ro, sual lian takiti ti kan shat kha, kum nga kalta a khan nung chang thalau tak ne ni lo luta, han hoi kwal ma te, helaya lo lut te hi sual na nei veka lo lutin ni, iswal puang la, iti sual te pum la, inta nun na kong khar hunala ni la hian a ang chunga tlulut ro u, a soi lai chuan ka ma a pakhat alo dinga, puan var thiang lim takhi akinga, ila tlai lawania alangai dam du che, ti in chu nu chuan min mel wang wanga. Chan le wang nei ni lokala, I lokal chan chu enge shat kan du, ngai dam na kan dil sakang che a, chu ero iswal na ipom chawin kan ti theyang, ma ni swal na shilawin tu man a chan dam na kan chang thei lo. Ngun takin ngai toilet la, engwang lokal ngei ni chu min han shil te le, Peter chu kabula lokalin ka chi pa kutaron ngata, a mil ka han en chuan engtine mutak hian ka tirila min thama, ka khuru na sa hle tu. A mutlang vek che a, I in poma du mayani, lau reng reng su, ti in min shila, a o chu a fe in a khau em ring. Ka chi pa changa tuyan run le le lai chuan ka in pet ru fan fana, ka tra chuak ngoi ngoi. Eng thil nge ka ti mo, thil tam taka thlenga, thun thu sei taka ni. Ka mit tui luang run mural chuan, in puang ro, at ti le ngata, ka han chong don china, ka o chuak le thei lau. Asam ka han hui kyang deu te, Peter ina ti chuan kan hnung lama tangin kasaman ron hui kyang sok soka, puthau ula ding chungin soiro se, at ti le rualin min puthau zuya, ka dinta ka chuan ka thom nuhu na satja po ka she chiang zual, ka kutsu phwarbe ani wangin kuthnung suin ka ding zum renga, ka hoi chuak thangam me ulo. Tunge helai hmuna hian lo shwai che, ti zo na chuan min deng dot main ka shia, tu in nge helai hmuna hian min shwai lut mo. Nang ma thu alo lu tem ni ni, lu ka thing ngal nuka, tu in nge lo shwai lu che, ti zo na bukina suya. Kapa, ka ti lai chuan ka mitla a kapa mela run lang kwar kwara, ka du lau chunga min shwai lu lai kha ka mitla let buka, mangchia ang maya ni. Eng wanga helai muna lau da chingi ani, rui lau wangin, eng tin mo, rui lau, ka o chu zoi taka ni, ka chumul rewa, vutin min chambuk nin ka khuru dar buk.
ingrui hlo nge ni zu le damdoi a thalutuk soizel ro ka sira ding in lo ti chu ka vamel shroka engchunge tha ka she ve haulo kanun hlui rap thlak tak tak te khamin simtir nge an tuma ka sha chwa fo hi an du zok le tu hne na nge ngai dam dil tura min du po ka shelo an hne na nge pathian hne na ka swal na puang turin mi heti zat ma hian min tin tira mi swal ka ni thu min fa mol mola atut le thleng tur po ka sha ka ta ni ro ze nei lo thil ve ka ni chu lo chu soi tur dangila neim adang ka soile be se zet hian min ena ka ngai to na chu kumnga liam ta a kha na ka soi chwa kheranga yim ni ti in ngai to na ka neya hei hi chu thil tul lo tak ni in ka sha Peter chu melin min mutlang veki ti kha ka soi ngai lovina shevek lovim ni ka ti a min run din nai lai chuan ka mita min en rana mei chedo thei tak mel ka mu in ka sha iswal na te ipoma du ani in chira in lam le turin a du bok che a ilo dai pel to ani pu in chira alami hoi pho chuan angai dam le ang che ti in min nui varvara ma ni ka han in en le ta phatle soimoi tur engma ka shelo ka in poma ka thiam lo ani zia po ka sha dem ka nei hek lo Peter chu ka mel wangwanga ka swal na chu ka poma lum ka thiam lo ve ka ni chap chaw chungin ka ti a ani chuan tho huai mela puthung midang te hi han sha tir ve te ti in min kai phei dat ta do san hmura min din puin ka chong ngai chang zet hian min en buk how to nu ka cha chuak lu tuk min soi sak mai ru ka ti tanguta chumdanga po ati dan fawani a min lo hnial bik lo voina hian kan unaw nu le kan chanu rin sang puin swal pon na aneya rui hlo ngai apa in beidong taka lo shwai lu ani voi tam taka odi a in chunga boina athlen fo thin he hmuna hian avoinga din na ani to a atopa chuan aswal na in pom ve ta mishing chuan aswal na thaibo turin ti thei kan nei lo ma se pathian hne na kan dil sakanga za ngai na le khongai na akhat kan pathian hne na kan thei to pin kan dil sak don nya tuna rinte tan chandam na dilin itong tai rualang u asoi zo rualin hol chunga hau chu an ding suawa an tong tai murmur thomi na zuya ke ro ka ding ngoi ring ka tong tai ve don china ma se soitur ka shelo ka hul ve ka ni ka in chir nia ka in chir te me mai ka swal na po ka in pom nge ya ka dik lo zia po ka hai lo helai muna tlak ngoi ngoi hi ka ni a ka du lo chunga lut ma ni ila vuina pakhat ma ka nei to lo ma se swal pon na ringu thi emni he muna ka lu chan chu ti zo na ka nei mi te sha ta ka pong ta nge ya danglam engi mutak tura ka ngai lain engma danglama ka shelo chungdang ang bukin rilru ana thara ka shi na azwal ti chawani pathian chuan min ngai dam du chu ka ringa ka in chir zia po ashat ngei ka ring swal kong zo lo tura rilru ka siam na po arei to a ka ngai to na le ka rilru put mang po a shenge yang ma se engi mukim lo wa omani ka soi fya thiam me lo chungril lama chetot tura ka rin angkha a lowa mi piang 13 thinlunga lumna an nei angkha engma ka nei ka shelo ka swal na ka pumtak wanga ka thoven pha la ka shelowa danglam lo chu ka she thiam lo hle zo ka ni confessor chuan mal som chong trai na ina to pakhara a chong trai zo hnu a puanwarin min to ma pathian khongai na changtu ama ring tu le ahnung zui tu ini to e ima shwain inunga dolanga itan lungai le ta na tur to lowang arung bula anne na in pumpekla ikong te chu ako mu ze lang che hlimmel pusarati in kabyang le ka chala te afopa tun angrenga kalaka nel hi ala nei ngai lo he muna kalu tiratanga angai nat ber tumani ka thutna lam ka pan nu chuan midang an kau chuak vele a mi chen khathi chuan do pe mo zo thuiwak ngai lowin an soingal zungzunga an hlo wangle an nin wanga dot soite po an thin an lo luta reilo te a an chuak le mai thina lulul tlem te chu ve thin buk ma se ke anga hundu re ro an ngai lo swal pon aya she zo kala neya chu chu helai mun chwa san hi ani pon lama thlak hlel ka nei lowa min thla hlel tu an po ka ring lo ka ma thlir chu ka na center bang chunga hian na topa ka khovel jim te a hian lung oina ka zonga ni ber tlaidar thum vela kan banga
bual in lampan ngal mai ka tum chu ka roommate in min auri ka sha a inung no sake du em in bual rualila ti pa in alo tlan phei tat tata kan omna center hi compound zaw lu tu kan ni lo na in ngokar omani a aizola changa hlalote thingtlang kong cheng chi angreng le tlo po har sa takani a mun thlenga butura kal theilo wangin tlo tu kan nei khata kan chung te hi kum khata voi ni khat chawan local thin meichia hlir kan omna in thok tu mi pa an om nuala ma se thu nei tu meichia hlir an ni a an strict viau buk hol pakhata hian khum som thum chuang zeta oma a hu hawin kan mudala bual in pakhat kan in chom boka kan bual in po chung kulian lua tham zeta ni a thlang maya luya oma wangin tui kan hnyang nara chuti lain e ina che em loya heng wang te hian then khat chuan chwa san vatan du a rei takan ngai lo ka roommate hi khan ti ve takna in thante nen hian khum kan in choma pindan khata khum in chom hi pathum kan oma roommate kan in ti ve mai zela alo lu tir khan ma sa hawin an ti du da dewa ka khonga in ka khum ka chom pui tangot kha anya ke hi chu ka na arei tu a tuma min ti buai mo min ngai na an lowa thante hi ka chan nei chuna ni buk champhai kho chuak ani a in soidan chuan helai hmuna hian api le apu ten an lo da a kulkala ni ome bol in kan thlen chuan midang pahni an lo in bol me ka kan valu chu min lo mil shek sheka min belem lo bucket kha kamang du ania ka ti chuan pakhat jok chuan min lo pe vata tui khur tlanga thu in ka in le ngal bor bora avut lu tuka ka taksa hit mup the sabun ka lo hnu yang che ti pa min lo hnui ngal mai atum chu in bol veru midang an lo lut le huk don ania ti in no ka lo pe a nui me la puring chu ka she thiam lo lik lek ani ingi shata lum vak lo ka ti chuan kan chuak rwal theidunin ka sha phur mel deuh hian ati a ka ngai to lo lam dai ani thanga cha lo mi la ka ti chuan how to nu khan visiting day ai chungte kan bedunya i chuak thei to angmin tia lum ka pu lo kal huna min soi pui do na ti in anui varvara avati zia ve ti bakin ka chang lo chuak rwa lang o kan chuak huna kan khwai lo jin ve anga in khwa po ka lo zui ve ang che ka bula thut pa ina ti chuya chuak ka tum lo thu ka shil chuan phok fe in min ena a ham hai mil khop mai inga tinge chhoi tum lo i rei ber to a ining ve to lo em ni phone le tv takngel po lowa e chebuk si xiaomi tv lo em ni a ti hluta lu ka thing mai thung pon lam thil ka thlak hle lo na chu rei to takani phone po neila biak tur ka she chuang lawang e in tui nai po ka thalel chuang lo cham hlum dai po ni ila pui ka ti hek lo i chwa du lo chuan ke po ka chuak lo mayang eng wangin mu chhoi chak tu em kha kan pahni a chwa du na lum ka chak chwa san che ka chak hlei nim ka lo nui haka min ngai don luim ni ti in a nir zui na nga i chuak ani chuan ka she zui to lawang che i chung chawin kan in thianang ka lo ti ol sam eta alum vak lo thian pui nei lo kha ka lo huna chuan i khwa har don lu tuk ka lo lut le to mai lawang a ti mak maka a dik karing chuak to te hi an lo lut nun ngai lo chuak rwalila e zon na tur te kan dap du na nga ka poisa khol po ka da thuk ruk na ala karing sum do na bul tan nan kan hmang do nia a ti zui siam siama i na ngai thok le don lowem ni a fiam thu a ka ti chuan ka sim mak tu ang helaya lo let li ai chuan ti in min changa chap zoi chunga swal puana anei lai kha ka she chuaka in siam thata tum thu hi a soi fau thin a tung trai mul ringa pian tharna tak tak nei bukin ka shia hetiang hi anya danglam tura ka lo be sei ruk ve ka ton ve si lo kha zana chuan devotion kan nei zo a kan mu ngal maya thante ero me chechen khat nen tung trai na pindan lama an in sui pheya zandar soma engan ti thim thina wangin kan mu ma thin khop mai zan mu thelo ka neya wangin aming rei pol hi kan ni zia a zan in phei chu thlar kai den zan ani a kamuna atang chuan van lam chu alang eng wara akhu har thla khop maya kamu hil thei po in karing lo November thla visiting day alo thleng do na atam zok chu chho in ring an ni hlum kanu hlimile kapa an local thina kapa chuan kumni ka nu khan min lak chwa mai po puya tilowa keima zokin chwa ka du lo kha ania
kumdanga po kan hial ta zela kapa ni na kan in hmu lo na po kuma veile ring to visiting day nung bera khan nu limit che alo kala kapa chu adam lo ni om takani phone kan kol thei lo wangin pon lam chan chin sha thei dan om lawa thu nei tu lamin engma an soi si lawa chutia chanchin om tak lawa chuan kapa chu adam thaze lani karing thante lo let nu luka engan ron ti thima zinga hian darnga a devotion kan nei si a thotlaya thei lo wangin an mu hil ma thin khop mai kan khum lu lam tuk vera tang chuan thla enga ron in kap lu tia ya kabulami po amu hil thei bik lawaniang a inlet le sat sat thin bokupin pon lam ka thlira pona chuan meilum ai pa a thla eng thlira chak khop mai zan in chu a eng moi ema mut bausan mai tan chuan a ui omani rinte a ron ti chuan alam ka hoi vata kabial panen khan october full moon hi kan lum dun thina min lo she chuak ve angim le a ti rewa kanui ringot kangai e a han ti le wangwanga a hnu ka ul deuh nge muni a o chu a zoi tiaka in siam remin van lam chu amil ve wangwanga i chuak trip to alum ka ti chuan min chang lo angai ngo tangche ka ti le rwal chuan min lo mil vata tak tak mo zoi deuh tak hian a ti a ke kalau bu ngat ngat nang belpai nei ve em ati chuan ka ngai tuana amang vekin ka hria ka chanchin hi engma ka hril ngai lowa helaya ka chan po rui hlo ka ti na satwang ti zum kha a hria chhuna ni kanta ni lo thinlung lama kanta ni si hi an oma chu tiang zong chuan belpa ka nei kan nui haka a hre thiam zan lawaniang min thle kha a ngai zong tak tak ania ka ti a ti le ngata nei ve thini ngai zongi nga to im nga lowe mangai nei hi hlo nga ka du lo kan nui ve ve a zo na anei le zat bu kan mi mangai te thinlung neya an taksa nei tel lo nge an taksa neya kan kyang an reng chunga an thinlung nei tel lo hina zo kang ti in min zo ta ana ve ve ma se do thananga ya ni chuan a taksa nei tu zok ni chu ka du nui chunga ti in van lam ka thlira chung zo na te chuan thil tam tak min hria chhuah tira ka tun hnu ve ve ka lo ta pui vong vong to kha ani le mangai pani anei thei ni ringim nge dam chungin pakhat chia ati le a ka chan ma in min zo chan chu ka zot ma sa a ani chuan first love can never die an tia lum ati a chu thil chu keipun kala pai ve ring mai mangai chu pani ka nei to ka ti chuan thla eng hoisanin min lo en vata tu tingi a ti ngal thuaya nun hlui tam tak mi thla chungin heti hian ka changa pakhat zok chu meichia zong zong te tu thu sam ang mi pa hi ani a felin a mel tha a le khathiam le hoi hom em mai ani anung chang chuan tu te pu alema a du lai ni chu thik le elrel ka hlo na sa thin mi papa tak mai le aril runat na te pu tilang ve mai ngai lo chel taka twar thin mi ani a mangai na nga tak ani buk pakhat thungi ro ama sajok mi zelet ling thok ani ve thunga sual le torot takani voi tam tak kan ina lokalin boina alo siama nu berma a chap chungin a fanu adu zia thu a soi thin zan thum lai te kan in ko ta thut lai wara chuti chung chuan adu ang engma a hlo chuak ngai chuang lo kungka atanga nam chu a hlo fau chungin lo kala sim pha lowa an che pui ne na narani changte aril ru anat wong chang pu in a local non le thin mangai na awangin amit tuet la fawa voi tam tak no la ni chungpo khan a beidong ngai lo ama sial na chuan chelna ape thin ka ti tu a tu zok chungi mangai na sa chuk ti in min zot le khawa ka chan na chu an pani in ti ani na sa zok a mangai ka nei lo mewa pakhat zok cha han thlang te a ti te trala vo in thleng hian ka thinlunga an la cham ve ve a engkim hian hunbi kan nei ti hi ka pom thiam dan berani an ngai to ngo tang che a tu zo kin nge nga yang che chu zo na chuan ngai to na ati thui vong mai min ngai ve angim a tu zo kin nge min she chuak ve thi nang ka shilo min ngai lo ve mai thei zoi te ati in lukhama mai ka phuma thok ka han lawang wanga engkim tak meu chu an thar le ani sha chwa fo hi ka du ngai lowa ma se hunkal tho hi ama ina run in lar non zel maya a thengil thei tak tak lo
than te chuan ka tape muti in ka samalo chula mu hil to ro thoi hayang ka ti ta ka chuan amu thave wata kan pia dewa phun ser ser thom le generator thom bak chu thom danga om meu lo vanwar thiang kuk lam chu ka han hoya rilru in nun hluya chui ker vong vonga Benjamin nena apate achungchang ka shil nu khan ka be sei lo dan hlirin thila in herani benja chuan ti tura ka ti ang khan atinge ya ma se kar khat chung zet chu boruak danga lo apate ana phatlata akazin la in abelpa apu buka an in soi film chiang viawani ome kili benja chu dot soi kan nita a kar khat nu a ni polin min lo kolin an chung ko thila tongkam nei to lo tu le Benjamin a foi kholo zonga thil ti to lo turin min shil zuya ke chu engkima burbun kani benja chuan min ringa voi khatma min zot nun lo kan in karpo a han tha chho veu dona ma se ama angin thilakal thei tak tak lo thung aril ru la peng tu chu anu ani a thla thlam thei bik si lowa kabula la a hlim thei tak tak lo chuti chungpo chuan then katum ngai lowa anin nupui nei du bik lo buka chuti lain achung te nan lo nur ve reng bu zan kha chu a phone call ka dong hlula anu a chaw thut ani ome chumi zan chuan anu te in lama ariaka akhwa sika a bp te hi anyamin ka sia apum hi ama ai namar buka ti in min lo shila a o achang chuan amang ang ru hle ti a sha thei ti ngai na lo bena I chung te thu chu zo mai ro ka ti tanguta thutluk na siam har sa takha ul samte in ka soi chuaka du thlan tur danga miao lowani external exam kan nei lain anu chu anzaya damdu ina po kawa kan ve nge apu in poisa tam tham taka pe a poisa lama har satna an nei talo buka kebin nom taka umin treatment tha thei ang beran pe a damdu ina changa an chuak po apu chuan an driver lo tirin an ina awada thlapa e in thlengin an ngai to sakbuk benja chuan anu chu a umpui chuta kan in bia ka piang hian chanchin ka zo thin palayan kal tu em ti in exam kan zo ni thlengin palai kal thu emo in nei chungchang an soi engma kan shelawa an thu an zuk le ani ringin kan lom ve khup mai kan kholama po hori lawin ka cham ve renga ka pabula chuan graduation day kan man zo nu aka ho tur thu ka shila ani chuan ho phut turin min du a achan po nupui nei tura min la nga wanga ni ka ho she deu chu benan ho turin min ti ve tlata ni ni khat chau cham turin ka ho a kan in ka han thlen chuan ka pa chu alo in pe viau tu zan lama manan in hlana kan pastora omlo wangin pro pastorin in lama in vontira zingkara an ron loi fil dera an chantile chung kat nai mitlem te nin cho kan e khom ve a zan lamero ka telpui talo kanu ka vatlo a kan naute in zan mut thailo nei wangin an tlaiwar jing viau hi alo ni a zan in chu lo riak dai ru Solomon ngai tu chuang hleinim kanu ina ti wangin ka riak zuya ma se kapa umanom vak lo anyang min lo phone jing khop mai ni ni ka chama kalaka nu sangi a thabuka chanthar nei ang mai hi kani ka chuk san le don chuan adan po adang ta dewa ama chawa kapa ka kalsan chin ang kha ani talo ngai ngam le ril runuam takin ka kalsan thei tu ani aizol ka thlen tu ka bena ka vatlo a anu po alo zia viau tu a ka bal hla hun sak ka han pe te chu alum thiam khop mai ka kalma dewin ani ten an lo kan ve a an lo ho fel deuh che ani mel suyan nim ka ti chuan alo she thiam wata engma an soi lo an ti tak tak don lo anyang phur mel deuh hian ati a kan dan chu athlam an thlak lo tak zet suyan nei hun kan nga khi ani pera chu tiang ngak chunga kan in kar ti nge chu thil har takani engtika nge chensan kan ni ang engtika nge heng thil hi to pang zo na ka in zo teng thin graduation dinner po chimve lawin benja bula ka chuta ani po achung te nan la thla zalen veri a engma thil dang tilawin anu ala ompui ve chuta achung te hne na tangin parcel an dong jing viawani ome theile e tu tha chitin reng hi apu in lo thona hetiang ba ka indu sakna hi a ombik do nimni ti turani a ben ane ni ro kan lo ma fam kim theilo ti hian min shila ka du dan vekin an ti a ma se satal tura an buat sai hi ka angin ka sia
an ngoi reng te hian ka thu atipik zo ingi mu hi in tham rengin ka sha a an phone call te hi hlau thong chungin ka chang thin min lo tlo jin deuh phei chuan nuam ka ti ngai lo a tv thlota alai nat ngoi ngoi Rosaline nin anin bengai im ka zo chuan lu athing maya ma se a phone ka entrumin Rosaline message ka munwala anu chanchin te lo zotin hnemalo tumna sa ve khopa thil ei thatur le in enkol thaturin a chamul mola atung tai pui thin thu te po ashila benja ero chuan a changlet ngai lo roma te chan hawin an tlo jing ve a inrin ni a phei chuan a hu hawin kan vakal thina chum khat kan leng chu Rosaline chungchang kan soi kaya an lo in ne ani chuan mithi vui angin kan in ngayanga an in ne ni a po kordum kan ha ang brenda ina ti chuan an nui hok hoka anu damde huna an in rumai do na lum roma na ti lain nupui nei chungin in koplui tlatanga an in chhir khopang chu lj tana ti ve thunga an soi zui barbara benanen chuan kan in ena kan in nui toi hle ringut chumi zana kan in biak chuan ka be sei lo deuh thil hi arun soya nupui ka nei san chi ani po in kan in kar hi ti top lawang o arun ti mau maya ngai to po ka ngai to thui ngam lo kanu hian e zong thei to don lawa a pasalla na thok thei tak tak ani si lawa ka boy pui zelan ngai ka ring kanauten lekha anjir zo ma chu ka en kolan nga yang ati zum li a akauri zia chu ka haibik lo achung te thu zom mai chu atana thaberani a kan in kare ro hunin ala shilang ti in be se na kala nei ve fana achan po top na kan soi thei tlat lawani graduate sunday chu anai zela benjangut kalo ngai ven lain ompuya kalhuna lo nai hle tu gaun kan valak ni a nuili hne na tangin a chanchin ka sha a kan kholama ho chhauri a naktu ka lo chukang anu ina lo thla donin ka sha ticket po an hau fel tu ti in min lo shila in mu na hun kan nei to lo takin graduate sunday ya chuan mu ngei ka tuma thata ka thla ve po ka du min shwai turin benja alo kala ka graduate min lompuinan pangpar le phe khok moi deuh hi min lo le saka ka insiam chu ka khuma tho chungin min lo ngak rana mi graduate an hlim te lul nen keiro zinga tangin ka ta chuak tun ringa ka pe a thu po chu a hlim bik lowin ka sha ka insiam zo chu khuma min po thu in ka ma a ron thu sot sota a phe khok lo ken chu ngoi rengin min bun tira asam ka chu saklaya alo hoi chuak chu toite in ka nui buk phe khok hi le sak che ka du a tlero in le sak ai chuan a tha zokin ka sha phe khok tha chuan mun tha taka shwa yang che ti thu an soi ka she tu kalau nui hak haka aku talo pharwalin kalau kwa wata ka chuang lu tuk che I exam lain ka ti boy reng che a I pass lawang ti ka hlau manalum a ti bulbula a cheber chi in ka pass ma se pass tha ka in ti te anya nui chunga ka ti chuan nang ain ka lomang a ti le a zep lawa chuan pass ka in ring lo khopa ka be sei ain ka result a tha ka ti ve takna in paper tina pass chok chok ang ka ni ka chian te pani ero chuan first an pha a ompuya thung chu top chi a langin mizoram puma pani na ani a pakhat na nen po an in thlauna atam lawa lumpui tu anga in professor te punan chuang khop mai benja chuan holkota min wata a rei om lowin min let san le thwaya ka chian te mel ka hmu mai lo ka phone call an chang thei si lawa ka nga re deuh nu po an la run lan tak lawa chuan ka lu sana kan department lama chan chen khat te bula ka va thu ve tangota ompuya le nueli po ka hmu chuang lo hol chung chu athim deuh khupa abeng chengin awap em buk department sang chu a indutin stage a min ko chawa political science hawan ko lai mek chuan man hmu te wano eli lo tlan thla ka han hmu a anunga lukhum khum thamol mol chungin ompuya na lo zui boka kan semester how thut na zon an lo thlen chuan an department mi pahawin an lo awa chen khatin an lo kwa chung boka vuina hlimna tur ka hmu chun ani mai ome political science hawan chau nu a kan department chumin ko chho veli a stage kan din lai chuan friends forever ti hlasa in anjai rual dual duala mi che chen khatan chap boka ke yeru ka changmul main ka sha college zo hun hi ka ngak hlel hle thina tundin huna ero abula tanga kal thatle ka cha ka ni engkim hi abula tangin chan thale theila hetiang lo deuh hian hun mang chho theila vuin ka man dan te po adang lam nge yang mule
lukhum kan vor zo nu a backstage lama kan lut chu ka chanten min lo kau vata ma se ka kaldon lai tak chuan tu emo hian ka kuta aron buan chota alam ka hoi chuan ompuya ani in thlak na room lama min put phein a phone a phor zui chata ka dara min lo kwa in thla min lak puya ka chante an lo tel ve buk midang an tama in byak na hun po kan nei manglo abula thu turin min soma ma se ka chanten min kau ve se ka wangin vakal mai ro bana kan in mudonia ati a ma se kha kha ka mu nun ber tumani ban nu thlengin ka mu sui talo tuang takakal turin ka thla lawa do sakna emo lumpuina thu po ka shit lawa mangcha thu takngel po ka soi talo kar khatnu a pek sanganin bazara kan in hmuhlola ompuya chu graduation kan man nu lok khan delia a chuka a phone number a thlak thu te po min shil nge nge a signal nei thalo dewa a number I du chuan ka pe angche ati seta ma se thil danga soi zom le a I chanchin shata she dewanyang kan in byak tum khan rinte chungchang engma lo soi su ati ringuta pasali nei don angina soi buka taktakem ni ti in min zot khola chhana har khop mai kabula chuan chanchin kan in shil zel dunya ti sin ka ti a pe ka chuan aril ro na lum ala du zia che shat ve thau kha are re bik lawang I chanchin po min lo zo le thau ka ring an khwa a umlai po khan min lo zo che alum ati thunga chung thu han sha chuan ril ru ati shi om ve tun mai a number thar chu kala ta thawa ka be zui ngam ta lo thung lekha zir le turin ro man na ka nei lim lawa ka chung te la chuan na zong ve mai turin min du a kanu phei chuan na ruak dil tur min lo thon ngun hle tu voi ni khat chu na dilin written exam ka nei ve a ka tling lo chang khop mai chu tianga ka tang khang lai mek chuan na ina tho na dura na min lo mu saklawa durliana skincare lambi katan beauty advisor na ani a company lama tangin hloa oma dura ero midang nen kan thua in angrenga dur chung ti faite customer lo chhon le arem chang oma pianga company products lo ko mu chu ka na ani boyana angrenga beauty advisor ti khachu aming ve mai chawani a dura thoksat le anin kan dang lamna chuang lo ka thopui dang tenin kan hlo lak na in ang lo dewe ti mai chawani benjanu po khemu akhai thei to dona ni tinin zema buklama cancer hospital ankal china anve wanan benapu in motora koltira bena nawashwai mai china chhun lama hi chuan in hmuna hun kan nei ngai lo zan lampo weekend hi kan in hmu thei hun ani maya kar khata voi ni khat chau kan in hmu thin boka phonin kan in bezing hle thung in rini tlai khat kan na bang chu roman min lo kol ve hlola sipaya katlinga alumna naktu ka choi khom kan ruta benan lo shil to che em alo ti hluta chuna kan in byak bak khachu benjanin kan la in bele lawa alla boya ni karing roma chu lompuina thu te ka shil ve loma benan lo shwai ma yang che ati po chuan ka kal ngei tur thu ka shila phone kan da nu a benja chu ka kol zui bu ma se ka han soi tan dek dek chu ka kal thei me lo ka pu te an lo leng phei dona ni danga kan veleng mai donia alo ti sung sunga ani akal thei lo chuan katan kalachi bik lowa roma po aman lo shile mai turin ka cha a engtin nge an in byak sui chu ka she to lo chawdeu veu ma ila chulni a chuan ka in khom ve shama ka pa hian ka in khom min zo che a in khom lo hi anom thin lo chu ma chau ka in khom chu nulama ero kamu tertera dar ni vela phone call ka dun chu benja ne na tangin ani phur de win ka changa le lam thomi ro a re wungwunga a she theilowi mukati man hial hello ka ti le lai chuan rinte zoiru hian run ti a thil chalo tung ang main a o chu a zoi kalo ching se ka ipute chu an ho tu em ka ti chuan o an ho deuh che a rinte a ti le hala ka thau chuak chiang khop mai ingi thlinga lau thong ru fe akati chuan zan ina palayan kaldun ati tamaya ka ngil dup main ka sha engtin nge nyang ka ti thei toka chana ka be sei lo min chang lo jok sela ka du khuvela ka mangai ber nang chu ka nei thei don lo che a ka mangai mya lo ruzalini hi ol sam takin ka nei thei thunga pathian ro railway dan hi a fair lo ngot mai ti ru
a ti chuai raya ka shruk chu no tu ang mai ani thuk po har iti dan dan ani mai engtin po omila ka dem lawang che ti in ka han hnem ve puka mit tuinen tak mewani ka soi kapom thiam ani bik lawa du thlan na har satakani zia ka shat pui ve wang chawa soi thei ka ni aril ru ti shi omzwal tura tongkam nei lo sham ka du'a ka in sum na sa hle buk kaya Brenda in WhatsApp group alo siama keini pani omdan tur chu soi hawan rela romanin nan soi dun na sakhop mai an chat chu ka chhiar ve zela tongkamero ka nei ve lem lo Brenda chuan in nei thul thei dan tur sang sang alo soya in rumei ro u atira chuan in boy ve na kanga ma se he tiang thila hi chuan chungte hi anril ru anem vele mai zelania inu pon khemu akhai zo chep to a angai to ombik lawang a hau tak zwal po azo to alum ti in benjan ni na thu aruna in ruk chu adu ani phot chuan poiti na ka nei lawa karil ru chi ai le mang ang chuan poisa ka nei to lawani ber rinte te khwa han chaula ti in roman rut na nei vele a Brenda in hotel khoilai em omri jok ro u ati ve thunga engma chu nyal na ka nei lo benja chau chu ka ngai chang tu dariat vela arun lang ve ta shama in nei chu October tha an ti zong hi aron soya engki manrel filta ani mele kavakula I chamo kavati te tlunga chalo ti ngotin min chang le choi eim ka ti chuan in ru kan soi kha ka hmu a idu emni alo ti khawa ke chuan adu dan anga piang zum ka tum thu ka shila eng thutluk na po siam sela ka hnial don lo thu chenin ka shila kalo ngai to ang o ati po chu kapom thlapani ril rufim taka in ngai to turin ka du a phuk lek ri veu ma ila kan nakin hun thui tak thlengin a shil si a ngai to na fim man kan ngai ve ve ani atu ka chuan kan na thona ak omlain a message lo thlenga kanu hian khemu akhai zo trepa a thave shet chetin ka sia in ru kha idu ani chuan khemu kan khai zo hi min lo ngakla thil dang chu ka lo boi puyang ti hi min lo thona ngun taka angai to nu a thutluk na siam ani ka ring man mo su ke chu ven thon ka ngai lo wania ti in ka chang le ta ril ru ha reng rengina omrei tu a nur man mo emo phili zo ka tan lo ka tu ani kar tharma ya khemu an khai zo do na ti in kalo in buat sai ru ve dewa Brenda la chuan kan kalna tura lo ngai to boy khopa khodang da ya tlan ai chuan hotel bi ru dewa om chu a thazo kang ti in ka poisa nei ang chu ka khol ve a ka thom hnu te po ka tho pui te hne na ka shal chen nge a poisa chu emergency atan ka da thamia buk tho chan ni adur ka kal chuan ka be sei lo lu tukin tlo tu ka neya customer pa ngai muti a kalo chhon te chu Rosalie te thian hawan ni engtin nge ka thona an shat po ka shelo an lo lang hlula eng mo en kwalin an om renga ka thona dura hian customer te hi kan en pui mo kan zui kwal nge yangai china ka product chan bi khiran ena wangin dur nei tu chuan ngai venturin min tira min sha angin omlo ma sela keima wanga lo kalan ni ti ka sia min run thli thlai ani nge yang an chan ho chuan an in mit mei zau zawa an bul hnai ka kalveli nel deuh hian min nui thina ingi an zon ka zo po in thatakin min changa ka thil ko mu ero an ngai sakte chiam lo leitum tak tak lo hi an anga akha tokin thil shan shan min zota ka ko mu apyang chu an du lo le sel puka do theina apan du khop mai kan du angan nei lo ni hi pakhatina ti chuan kalmayang u Rosalie ni na lo ti ve fata chuta kalam lo huin ka skin care man angin kolwa ni danga kan lo durang che ti in min han nui deuh khera engtin ma ka chang let lo a thian te lam hoi chuan facial ti ka ngai in nei ma in ka ma hi en kol that ka du a han ti suya ka sha tur khera suya ni a thian te la chuan min mel ra rala ka tlom vong ani ber an chwa vele benja ka teksa zirtop nia kemoin khai zo tu na ni chuan tlaya kal ngal ma yang o Brenda nin rem kan lo rat to a hotel po kan lo ngai to ang ka vati khola a chalum ti amin chan na chuan omati nuam ve deu Rosalie ni be se ang lo taka thil thleng tur chu ril ru in ka zel tina a sha thuna chuan tloma in ti ve vong in ka ring
ka dan ang chia hian aron ve anga a phurna te po a chuai ve ro yang chu zirtop ni a kemo chu an khai zawa keipo kanom samlo chuan lamin chu hnulama ka hu a hostel ka thlen rualin ka in siam molmola benja chu message-in hostel ka thu ka shilbuk are deuh wangwanga ala boya ni ringin ka kol du lem lo ma se tlaidar thum pel thlenga are ta ka chuan ka kola phone lo chan rual chuan kan la ho phelo kan ina kan zoite hian ron ti a apu te ina an ko yani mele phone chu ka da fata min lo ko le hun ka ngak ta renga are du khop mai akha tokin sana chu ka bi le thina darli apila darnga arili engma ala ron sui lo chuti lain brenda in hotel book fel to thu min lo shila aizol khopon luka hotel thar tu vak ma inan la shat lo hi ani a na lai chu thalak nen thlap min lo thona kan kal hun tur min lo zot puk bena ka nga thu ka shil chuan dar ko ma in thlen chuan a pui lo countera in report ula an lo ti fel zung zung mayang atili a khua athim fel to buk nen rilru a man mo ru hle to dar sari daria chanchin ala ron soi lo fo mai lung oi lo deuh chungin ka kol le a achang thei lo te chu thinarim deuh hlur to ka chian te la chuan chanchin an lo ngai ven ve renga benja po bia kan tuma ma se an be thei bik lo ani hi a hu nga lemuni ro manati chuan ngai a thato lo hle a chuata ka be khai chwa mai theya ka da chu ka mel le ringot thin are ya chuan aron kol ve ta shama dar ko pel nu a dayani lo chuak lokti ati laya uri a chuan diklawa umti ka she theya athil soidan ki po chu atik chuang lo be khai chung chuan man mo te win ka chuka twal zol ka thlen lai chuan gate pon ading chu ka va mu phatu min mu ralin akal sun vata ke ka tlan phei ve hlok hlok thung step thang dewa lo thu a akun deuh lup maya even local harvey ti akapyak na po chu shelo ang mai na asira chuan ka bek ngatin ka thuzuya alam ka hoirwala alo hoi chuak nen chuan hnai dewa kan in mila min ti ham hai chiang khop mai amita chuan mittu yatlinga asen ram buka atap ti chu hai theya ni lo engma po ka zo ma in min ngai dam ru a ti te thlota chu tong kam chu tun ang din huna ka sha du lo berani enga tingi engthila nge ka ngai dam dun che ka in hum ru tu na chaplo turin ka in sum ve na sa ma se chu ti chung chuan ka mit tu nam cham cham thau kanu akan sarti ka sha tira tang khan engma be sei tur kan nei lo ti ka she tu ka ti palani a maya tuai po ka kut run banin a mer vong vonga lunga dam mot lo ani chuan enga tinge in ruk puya min som si beidong lutukin kamel tlok tloka aril runa chu a in pet ru tu na ka chan mek ti ka in shia vu in ba khi chu a le pek kan nei to kher lo mai thei ti in ngai to na ka nei buka cha a chuak ngoi ngoi ibula chuan ka thei po ani mai thei ta ila engtin nge ka chung te hi an ve ang kanu dam lo so a pasal son en kol thei don lo ka nau te la thoka la hoka kapu soi anga ka omani chuan kanau te zirna po atum sakvek dona kanu in en kun na li an ma modang te po ka ti sak thei dona angoi sui ta ya noi lama bi tatlata zo na ka nei lo reng reng ka a deuh chut main ka sha thil ja chu soi fe le tura lo amamu a in sha a keipun aril ruwa alian zok ti ka hai lo te khong thatak nen an te hnu a lang ta zok he ka in chana anna lo ka ti chuan dot ka soi nge yang anna thlot ani atir khan beidong zokila hetiang be se na te she phi lo nei lo wila tha zok tur kan lo intong hi in chirem lo intong lo to pila tha tur ania te ru kan van doi le zol nan kan intonga kan ril ru kan intina ton mai maya atopa hetianga kan in chen hi angai le thau si a ka o chu a khur dar tara kamita tangin mittu luang zung zung buk kalam lo huin mitmeng sen room hian min mila engtika ma ka in chhir lawang ibula ka thei lawani po in ka thei ngil ngai lawang che ka mangai lutuk cherin te min kwa thlopa ngit lutukin min pom suya
at taksa khur chu chiang takin ka hre thei ti hian kan in chen ti na ani em in su thlop chunga ka ti chuan min chang lovin min kwa nget sawa ka zo na chan na ero ka mu chiang ani kan top ti ka hria ka be seilok thil phal lo ui chunga kan chel lui kha a top na kan thleng ta in thlahlel le ril runa tak chungin kan in thla angai ta si a mang tha ti thu ero ka soi thei ngai don lo min hmangai thu min shilin a thinlung min hlana chu chau chu ka kol ve thei chhun ani a top nan lungchim takin kan in fopa ka bianga mit tuiluang te po to takin min shruk saka angai sakna ka don hnun ber tur ani don ti ka hria reilo te chung chau ti in kala chel khotlai ve fana zan in hi top theilo mai sila heti hian kan kum khwa hi top thung sela aliam tur mit tuine na clear ai chuan akyanga cha chu kala thlang fanani October thlatira an in neya keiru kan kholama ka ho thung an in nei thalak te po rala tangin kalau mu ve a brindai thalak lo thona chuan kan chante chuan kordum ve kha chungin thla an lak puya hetia an in nei hnu luka hian apu in arang ka chakhura hlan thu te po ka shezuya Benjamin a chuan adu ang takin a chung te po a in kol thei to in ka ring ani chu ngai tu omani lawa anu puina tu athle ti te po kan chante ka atangin ka hria a arui changa min lo bia ka tum thin ti lo chu kan in kara oma om to lo ani telin ke chu ka chuaya ma thlir nei lo le thinlung ke chechunga khovel han ma chon chu har sa ka te thin shwai zelinen kan in zui le tabuk nen rui hlo lama ka tuana har fi manun hlui ngai to let le thin ai chuan alo nuam fe mai re taka dai ngai lo ti mai chawani ka kal thui tel tela thingtlanga chuan ber ti ang ringin min dai miau lowa damdoi lama katlana chungte bumin chhun zanin kan rui ani ber chu tianga ka han kho sa chu khoyemu atangin kanu sangin alo hre chuaka kapa hne na lo suin in chung khura ka tatlum lo zuya kanu hne na reido chu ka va om nge nge achang chuan mol phau lek lek khopin ka rui thina zan khat phei chu kanu te in bul stepa ka lo chat thla a atuk singa jingtung tai kal turin min lo mu ani ome kanu po amang ang ta khopa kapa le nuhlimi hawin riman rwata nuhlimin thalai thadu lo te siam that na muna min da turin thu alo ron bu kapan aizola min kalpui don khan engma asoi lawa kanu bula randam doi kan la ang ti in alo shila kanu khan ashat puyim ka shilo thil omzia ka shat chuan engki man lo te fel to a nuhliminen in thuralin he hmuna hian min da a ka thlen tira karel runa chia te po kha kala shereng mai kapa ho tur kha cha o tak mewin ka nge na min kalsana she zia pu ka hailo ma se kapa chuan ka shwai hole che ani chuan reilo te ai thima yang inun na channan helaya ka hnu chia che hi angai ati mau maya min tlo tur alo kal che tur thu suin min ho santa ani kumtin visiting day alo kala pon lama chuan thilapa ngai renge muti turin chanchin danga nei ngai lo ka hantlang nilve ta ka chuan pon lam thlak let na ka nei lo tel tela Benjamin aten fa an nei thu po nuhlimi hne na tangin ka she ve chawa phone kan kol lo wangin min lo tlo changa chanchin an soi ba khi chu a chanchin ka she ngai lowa an lo kal hi chuan ka lo zot ma saber thin benja chuan nun pa ngai taka nei chawa sum don na lama atluanga anu puine nan in karpo a thaviawani ome chung thil ka han sha chuan lumpui har ka ti thina kan din hmuna in thautak em wangani ka chanchin ngai ven om ka she ngai lowa min the ngilta emni ang ti in zona ka in zot fo mai akum thumna a ulezi mele lolan hnu phei ka chuan chhualam reng karil ru a om talawa a chan po ompuyan nupuyan nei thu min shil wangani delia kan in hu a I chanchin te po min zota ka soi she wangin in khola mai oma skulai tho thu ka shilani kha ani chu MIS ani tu a I chanchin shil khanom ka tilawa ti in min shila tuna chuan officer alo ni reng tu a aizolama achung te la thla in a in beng bel tu a ulisi nen an in hmu lai hian nupuya nei hlim hlut ani ome engtika emo kan la in hmule nge in ka ringa chu tiang hun chu thleng lo theisela ka du hle buk tum lo tak kan lo in hmu ani po in ka biak ngam ka ring lo ani pun min she du to kher lawang
tuna chuan mihring kan ni to a kan din hmunla a in thlau em to a hmuh le to lo chu katana fin thlak ber bukang Benjamin ali ompui chu katan chuan van arsi ang mai an ni nun hlui tu om ti in an hmingero ka shereng tu ang